Vawiin hi December nili 2022 Pathianni a ni a, Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Bangladesh rama Mizo hnahthlak kan unaute chu an ram a buai tak avanga mangang taka silai muleng karah raltlana Zofate Jerusalem Mizoram rawn belh tum raltlan mi 70 zet te chu BSF ten Mizoramah luh phal lovin an lo dang kir a. Tunah hian ramhnuai pilrilah rilṭam dang charin an awm mek niin an sawi a. He thil thleng hi an hriat ve leh Pu Laldinsanga, Vice President MSU General Headquarters leh hruaitu dangte chu kan unau raltlante buaipui turin Bangladesh ramri an pan nghal a. Mahse MSU hruaitute hi BSF lam hian an lo hmu duh lo nia sawi a ni. Tunah hian MSU Vice President Pu Dinsanga leh a thiante bakah Bawm Student Union hruaitute leh Tuichawng Group yma hruaitute chu Mizoram leh Bangladesh border Crocodile BOP-ah an awm mek a, kan unau raltlan mangang taka awm mekte zawnkhawm hnathawk a, a tul ang anga buaipui turin an inpe chawt mai a ni. Tunah chuan he thil thlen dan chungchanga MSU General Headquarters Vice President Pu Laldinsanga kan biakna kan ngaithla ang a. Chumi hnuah Tuichawng Group yma Vice President Pu Richis Laltanpuia thusawi kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia. Aw Pu Dinsang chibai le. Umm chibai le. Bangladesh atanga kan Mizo hnahthlak kan Mizo unaute raltlan BSF in an lo dang tih avangin tunah hian Khalaia hmun hma velah te enfiah turin inkal niin kan lo hria a. Thil awm dan deuh kha khawngaih takin min hrilh thei em aw? Nia, hei tukin khanin Parvatri Mizo khua maw? Aw. Ni tlan te awmna kha hei kan thleng a tukin dar kua leh a chanve vel khanin. Tichuan helai khawtlang hruaitute nen Parvatri khawtlang hruaitute leh All India te leh Fiji Organizing Committee an intia helai raltlan lo buaipuitute. Aw. Te nen chuan meeting kan nei nghal a, tin raltlan chungchanga an in enkawl dan te leh harsatna an nei an tih te leh an lo chet dan zawng zawng te ngaihthlak a ni a maw? Chuan raltlan kan unau lo lut te kan han tlawh kual leh bawk a, hmun thumah hian an dah Parvathi khuaah hianin. Aw. Community hall leh sub center leh an school ah hian an dah a te chu kan tlawh a tin tunah hianin lo luh tum mek te mi 170 vawiin khanin Mizoram an lo lut leh a amaherawh chu BSF ten an lo hmu a an lo hria a ramri lamah hian hei an in push back tih thawm te kan han hre leh a chumi kan unau lo luh lo lut BSF tena an hlawh kir leh hi hei kan tunah hian kan zawng mek a. Aw. Tunah hianin BOP a tawpna ber ti mai ang ramri hrulah Crocodile BOP an tia tah hian hei kan awm mek a. Marawh chu BSF te hian min lo hmu duh lo hei min lo hmu duh lo a min lo be duh lo a engtin nge kan inti zel dawn phei chu ka hre chuang lo a. Aw. Nge an tirah Khawngaih kan unaute khan awm tih hi MSU hruaitute chuan kan hmuh hma chu zawn kan tum a. Tin, helai hmun hi chhuahsan chu kan tum chuang lo a, kan lo luh hma chu. Tin, kan rual hianin hei Tuichung Group yma Vice President a tel bawk a, tin Parvathi-a kan khawtlang hruaitute, tin Damte VCP a tel bawk a. Tiang chuanin hei Ramri hrulah tunah hian kan awm mek a, engtikah nge kan let leh dawn tih pawh kan sawi thei lo, kan la chiang lo khawp mai hei kan awm dan hi. A nih tak chu a ek hei, khaw vote karah i tunah khan ram leh hnam tan in thawk chhuak a nia kan unaute tan. A hrehawm viau ang tih pawh a rin theih a. Tichuan, BSF chu tunah an biak thei lo in ti ta a. BSF hian lo luh hian phal lo bur tihna a ni maw? Aw, biak a luh an phal lo hei. Biak pawh min be duh lo maw? Umm. Let leh ro min ti maw? Aw. Helaia in mi leh sa an awm lo let leh ro an ti a, marawh chu keini kan khawiah nge kan unau te in dah khawiah nge in hnawh khik tih kha kan zawn a nia. Marawh chu hei khawiah nge a chan chu. Kan unau lo luh tum te hi hei mi 117 tiin BSF ten an sawi a. Aw. An zingah hianin nu nau te, kum upa lampang te an tam em em mai a tih thawm te pawh kan hria a. Amaherawh chu hei hnim hnuaiah zan engemaw zat mai an awm tawh a, rilṭam ten an awm tawh a, an ngaihtuah awm khawp mai a, engtin nge khawiah nge an kal, khawi hmunah nge an awm maw? A rilru nat thlak khawp mai. Aw, a nih tak chu. Engtin nge hmalak zelin tum leh MSU ang in nge engtin nge hmalak tura ruahmanna te in nei em? Tunah hianin MP kha kan bia a, Aizawl lama kan hruaitu kan President hoin hmano la mup zel bawk a. Pu MP Pu Vena khanin DIG ka be tawh a, release turin helai lo luh tir turin ka ti tawh e tih thu kha a sawi a, amaherawhchu BSF ten chumi chuan zawm lem lo a nih hmel a hei. Tin, vawiin khanin kan Aizawl lama kan hruaitu ten DIG BSF kha hmuh an tum a, amaherawhchu an lo hmu thei ta lo a. An lo hmu duh lo nge, phei chu kan hre chuang lo maw? A chhan chu hei kan awmna hi signal hi chiang lo khawp mai a. Tunah hianin BOP last ah kan awm a, signal kan rawn kan nei zeuh a, min rawn be fuh mai mai a ni. Aw, a nih tak chu. An va ngei awm ang reng ve aw, khalaia duty BSF ho chu. Hetianga DIG atanga thupek an hmuh hnu pawn an release duh lo tihna, an chhuah duh miah lo tihna a ni maw ber a? DIG hian a release lem lo nih hmel. E. Release turin thu chhuah ni se chuanin an release in kan ring a maw? Aw. Chu vawiin thleng khanin MHA atanga Delhi atanga kan thu dawn Sorkar India sorkar atanga kan thu dawn a ni a tih khan an la tang tlat a ni. Aw, Ministry of Home Affairs in i lut lo turin eng nge thu an rawn pe tihna a ni maw deuh ber a? Aw, aw. Helaiah hian kan unaute ngawih ngawih an ni bawk si lehlamah India ram chhunga awm kan ni si a, engtiang hma lak chi zel nge ni a inhriat deuh MSU lampang te hian? Nia, hei Aizawl lamah khanin kan President ho in an awm a. Meeting meeting te pawh emergency meeting te pawh kan la ko an la ko in kan ring a maw? Aw. Helaiah kan unau te kimdam taka an lo luh theih hi kan duh ber a. A thlen theih nan theih tawp chu a hma lak zel chu kan tum a. Amaherawhchu engtin nge kan kal zel ang tih lai kha khalaiah kan Aizawl lamah President ho in an awm a, ro te an lo la rel turah te pawh kan ngai a. Chu te pawh chu kan ngaihchang ang a maw? An van khawngaih thlak teh lul em aw, nunau leh kum upa lampang te khawvawt karah ramhnuai thosi karah an awm dawn a ni a. Chung ho ah tlan darh an hnawh darh ho chu engtin nge i MSU anga hma lak in tum tih lai kha in zawng khawm dawn nge tih lai kha a ni ta a. Hei MSU angin ti ila helaiah MSU kan thleng phei a. Aw. Helai hmuna damdep te, parvathi te leh hmun hrang hranga hei kan hruaitu khawtlang hruaitute nen hei kan thawk ho tha khawp mai a. An mite nen hi kan awm ho zel a, zaninah pawh kan awm ho kan awm ho a maw. Engtin nge tih dan kan han ngaihtuah zel anga ramhnuai lamah a zawn a ngaih pawn kan zawng anga tiang tunah rih chuan kal kan tum a ni ber mai. Aw, a nih tak chu in thawk rip hle mai a, in fak awm khawp mai a. Chutih rual chuan engtin nge tuna an let lehna hi Bangladesh ram a ni em? Aw, an let lehna hi Bangladesh ram a ni ang marawh chu an let tawh dawnin kan ring lo a, a chhan chu Bangladesh hi paih hlau a, a lo tlan chhin a nana kha an let leh tur thu a awm lo maw? A awm zin chuanin ramhnuai khawi lai maw hianin an la awm tihna a nia. Aw. Chumi chu an rawn lut ngam bawk si lo a, an let ngam bawk si lo a, a ramhnuaiah hianin ti hianin Rilṭam deuhin kan unaute an awm mek a ni tih lai hi Mizoram mipuite pawh hianin min lo hriatsak na ka duh khawp mai. A nih tak chu an lainat awm ngawih ngawih a. I tichuan tuna raltlan a rawn ti mai ang Mizoram a rawn duh tum te hi kan Mizo unaute han tih hian eng tawng hmang nge nih duhlian tawng ti mai ang Mizo tawng kan han tih tak hmang te nge an nih a Mizo tawng te an hrethiam ve em? Eng hnam te nge nih tih kha hriat thei em le? Bawm bawm unau te ni deuh ber a maw? Amaherawh chu Mizo tawng kan tih hi mi duhlian tawng hi chu an hrethiam vek tho a, amaherawh chu an hmang chhuak thiam chiah lo deuh a te chu an ni. Aw, a hma khan i Bangladesh sipai leh Arakan Army tangkawp khan an enge beihpui thlak an enge nawr chhuah ang zawng te khan sawi a awm a. Hemi an rawn ral tlan chhan ber a hi i hriat ang ang khawngaih takin chiang deuh zawkin min han hrilh leh lawk teh a. Nia. Tin, Kuki-Chin National Front, KNF, te nen an in kap mek a, an in kap mek an tih ah khan Kuki-Chin National Front te leh Bangladesh sipai te khami buaina avanga rawn ral tlan kha a ni deuh ber mai a. Tin, hei engtin nge kan sawi ang aw, sipai ka tinga silai nuleng kara awm kha chu nunau te tan leh tute tan pawh khanin thil chak awm leh nuam kha ni rinawm lo a. Tin, helai Bangladesh sipai te hlauin helaia Mizo te inpui a, Mizo pa te Jerusalem Mizoram an rawn pan a ni ber in kan hria. Aw, a nih tak chu. An khawngaihthlak khawp mai a ni e. A ralti reng rengin hun an hmang a chuti karah Mizoramah pawh rawn lut hlei thei loin hun an an hmang a ni a. I helaiah hian Mizoram sorkar hian eng nge tih theih a nei em? Niin in hria em? Ka ni e hei, i Mizoram sorkar pawh hian he chanchin hi chu a hre tawh a. Amaherawhchu hei zan hnih vel a ni tawh a kan unau zan hi ai pawn a tam tawh angin kan ring. A chhan chu an chanchin hi chiang takin kan hre thei bik si lo a. Amaherawh chu kan hre zeuh zeuh a, chiang taka han hriatna erawh chu kan nei chuang lo a. Kan sorkar pawh hian, kan Mizoram sorkar pawh hian a hriat kan ring a. Amaherawh chu kan unaute tan hianin duangin hma a la chak tawk lo ni hian MSU chuan kan hria a. A mak kan ti a, hriatthiam har kan ti khawp mai he thilah hi chuanin. India sorkar pawh hian min hriatsak se kan duh chu Zofate inpui chu Mizoram a ni a, mina thla bara harsat mang anna an nei laia an rawn tlanchhiat chuanin kan inpuiah lo chuan tlanchhiatna tur kan nei chuang lo a, chuvang chuan hei pawh hi India sorkar pawh hian lo hre nawn leh se kan duh khawp mai a, tin Mizoram sorkar pawh hi a rang a rang lama he buaina hi kan unau thla bara lo luh tum te lut thei tura hma la turin MSU chuan kan ngen a, vawiin kan thuchhuah pawh kan ti lang bawk a. Ram min ching fel se kan duh khawp mai. Aw, a nih leh maw tun dinhmunah hian BSF duty na lo ah hian han Mizoram a rawn luhna khan hi a awm lo tihna a ni a ni em aw? Awm lo aw. Tunah hianin BSF hi an inzar pharh nasa tawh khawp mai a. Aw. Chutiang chuanin an tan hian hmun danga lo luhna tur hei tunah chuanin Kamtuli Kamtuli lamah hian luhna Kamtuli lamah hian a rawn lut dawn a. Chu chu kalkawng pawh a nia. Amaherawh chu BSF te an inzar pharh nasa tawh khawp mai. Hei hmun hrang hranga lo luh hlauin kan unaute lo luh hlauin maw? Umm a buaithlak hle mai a. Keinin kan khawngaih sia i mang ang na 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 chu Mizo te rilru ah chuan kan unaute mang ang chhan ngaiin an awm a. A lo lut a lo tha taka lo mikhual kan duh teh lul nen India sorkarin a ngaih thei bik si lo lai hi kan buaina ber a ni ta. Helai hi enge a hma hruaitu tunah pawh in ni ta a, nangni tan pawh tih theih avang viau mai thei a ni. A state sorkar ang pawha central sorkar MH MHA te pawh zuk nawr chi te pawh niin a rinawm tlat mai tawh. Helai hian enge sawi tui nei em? Hemi ah hianin kan Mizoram sorkar pawh hi eh India sorkar hlau lo hianin ah hnam eh thil hi chu hnam thil a ni a eh India sorkar duh dan nia eh India sorkar hnuai chuan an awm teh mai mai a amaherawh chu hnam nihna eh ngai pawimawh a unau kan nih zia te ah hrechiang a eh unau te tana theihtawp chhuah India sorkar ngaihdan ni lo deuh pawha kal a ngaih pawha kal ngam turin kan Mizoram sorkar pawh hi kan duh khawp mai. Aw, a nih tak chu. Tichuan, tunah khan MSU lampang ti mai ang, khalaia awm zat kha eng zat vel nge in nih? MSU hi kei ka kal a tin kan secretary pahnih an tel bawk a. Chuan MBSA Bawm Students Association te nen pawh hian kan hei kan inbe reng bawk a. Tin an mi pawh hi chamdurh chamdurh atangin hruaitu thenkhat an rawn phei leh mek bawk a. An rawn thlen tawh ka ring a. A chhan chu signal an nei lo a nichinah khanin darkar ruk vel signal a bo thak a. Kan inla inbe thei chutiang vel chu a ni. Aw, tichuan kan eng nge Mizo hnahthlak ti mai ang, Bangladesh a awm tuna Mizoram a rawn luh tum te hi chu mite chhan chhuak a eng nge an rawn luh theih hma chu khalai khan tap in tum tihna a ni ber mai maw? A, kan unaute lo luh theihna tura hma la tura kal kan ni a, an lo luh thei lo a, han haw leh daih kha thil nuam pawh a ni lo a, a rawn haw phei kan ngam dawn em ni te kan ti ni hi hei, hetiang a nih chu. A nih tak chu. Thawhrim nain fak awm hle mai a, MSU te hmalakna ropui kan ti tak zet zet a, tih theih ang a vang si a. He kan au aw hian Mizoram sorkar ka hruaitu lu te pawh chhun ve ngei te ka duh khawp mai kei pawhin. Tichuan ṭantlan, tun hi hnam anga kan ṭantlan hun a niin a hriat a tiraw? Aw aw. Ni e. Hei hnam unau vek an nia Mizo hnam peng hrang hrang te. Tun hi ṭan hun a ni a. Kan kan Mizoram sorkar pawh hian he thil hi nasa zawka hma la turin leh ngaihsak zual turin he kan buaina hi he he buaina hi issue hi ngaihsak zual turin kan duh khawp mai. Umm heng bak mi vawiina insi rawn luh tum an dan mi 170 bak hi rawn ral tlan leh tur te hi an awm angem le hriat theih a ni em? Aaa hriat theih a ni em phei chu nia kan hriat hi keini pawh hi a thui thei lo thin khawp mai chuan chu Bangladesh sim card hmang te an ni a tin bak eh Bangladesh sim card an hman pawha kan biak tlang thei lo hi chuanin Bangladesh lamah an awm lo a ramhnuai an awm a ni tih lai kha chiang em em mai chuvang chuanin chanchin hi chiang taka an hriat theih pawh a ni thin lo a ramhnuaia awm lohna hmunah te hei an lo awm thin bawk nen hianin. Aw aw a ni. Tin tuna rawn luh tum mek te pawh hi an la awm zel pawn kan ring a hetiang boruak a nih zel chuanin. Aw ka lamah khaw vawt an nasa ve tawh em? A hei kan van nei a a lo la vawt lutuk lo deuh a amaherawh chu a chhungte chu zing nasa khawp mai a. Hei pawnah ti hianin kan awmna hi sang khawp mai a ramri ah tak tak kan awm a a boruak chu a dai ve ang reng khawp mai. Umm a ni tak chu BSF ho nen in in awm ho deuh reng tihna em ni? Tunah takin BSF gate pawnah kan awm a min luan phal lo a hei min luh tir an phal lo a. Aw. Engtin nge kan la intih leh dawn ka hrethiam lo le chulai taka chu. Umm e khaih a. In thawk ri hle mai a, mahni unau te chhan nan enge theihtawp in chhuah karah ti hian kan rawn awm in awm vek a nia. Hemi chungchangah hian enge sawi duh riau te i la neiin ka ring a, han sawi ta che. Hei, heti khawp hianin kan unau Thlabara lo luh tum mi za chuang teh meuh an la awm mek a tunah pawh hianin. Keini a inpui a inpui nghaktu tena ah kan ngaihsak loh chuan ngaihsaktu thang an nei chuang lo a. Tin, Mizo Zofate inpui Mizoramah lo chuan tlanchhinna tur an nei bik chuang lo a, himna an nei bik chuang lo a. Chumi ni vang chuanin he thil hi chu kan Mizoram sorkar pawh hianin ngaihsak zual leh deuh se BSF te leh India sorkar leipui te pawh a rang lama bia a an lo luh ngei thei nan leh ngaihnawm taka kan unau Thlabara awm mek te Bangladesh a kan unau te an lo luh ngei thei nan thei tawpin hma la se hi kan duh khawp a chu chu a chu chu ni deuh ber mai tuna ka rilru awm ber mai chu thil dang vak pawh awm chung chuang lo. Ni e tiraw sawi vak hlei thei a la nih lohna chen a awm a, a hrih hriat thiam awm viau mai. Tichuan tunah hian Bangladesh sipai leh Arakan Army te hi an la tang ho hrim hrim em? A ka lai taka phei chu ka hre chiang lutuk lem lo marawh chu an tang ho tih thawm te kha chu kan hria a. Thil thui tak phei chu kan va hre chuang lo a. Aw, chulaiah chuan Kuki National Front kan tih ho te nena inkap avanga khami silai muleng vak hlau a rawn tlan kha ni deuh ber anga tiraw? Aw, tin hei raltlan zingah pawh kan unau raltlan ti mai la aw, an zingah pawh hian an rawn tlan luh dan hi an raltlan tak. meuh meuh a. Aw. Pastor ECC Evangelical Christian Church maw? Umm. Pastor phei chu a bial fang lai a rawn tlan chhia hei. E. Chutiang te a ni a. Umm. Tin, Pastor dang te pawh, Pastor hi pahnih laiin a awm a. Aw. A ral tlan zing hianin. Tin, hei hei midang lo ral tlan te pawh hi mahni nupui te kalsan te, mahni fa te kalsan te maw? Aw. Mahni chhung te thenkhat member thenkhat pawh kalsan a khatinga lo ral tlan a ni a. Thla taka lo kal inring lawk na nei miah lo a, inrin lawk na nei miah lo a lo tlan lut an an nih zia a chiang em em mai a, a hmunah kan kal a, kan han zui chiang a, rilru a na thin khawp mai. Hetiang karah pawh kan Mizoram sorkar ina he harsatna a la tling fel lo hi chu kan dim khawp mai. Umm, a nih tak chu. E khai, inbiakna hun tha tak mai min pe kan lawm khawp mai a. Chutih rual chuan min hmalak na zelah pawh Mizo mipui ten kan thlawp tlat cheu kan han ring a. MSU te hma inhruai a, Mizo mipui thalai tam tak te pawhin inhnung kan rawn dawl ngei ka ring a, ka beisei a ni. Inkhawm lo hun duhawm tak min pek avangin i chungah kan lawm tak zet e aw. Umm, kan lawm lutuk e ka ni pawh le. Nizan hmasa khanin an rawn lut daih tawh a mahse BSF ten an dang tlat a chu chu nimin khanin Tawngtawngia Student Union te an tlawm ngaihna in Group yma te nen keimah nge kan va kal a chutah chuanin BSF te khan kan ram leilung rap si khanin An in lut thei lo ang an tiin push back an nei a. Chutah chuanin keini chuan pawi kan ti hle mai, anmahni hmuh kan han dil ngial pawh khanin an hotu sangte atangin in kal thei lo vang. Star Hill a ni tawh a, chu chu lai chu ramri a nih tawh avangin nangni tan kal a thiang lo an han ti ngial a. Mahse vei tam tak an han dil hnuah pawh khan awmzia a awm lo va. Hei hi a pawi kan ti a, miin harsa takin lungai takin an ram chhuahsanin Hu in humhim nana beiseiin Mizoram an rawn lut a, chuta kan ram an Jerusalem an rawn luh hnuah pawn hnawh kir an nih mai hi. Tuichawng Group yma chuan na kan tia kan tuar thiam lo hle mai kan.